Tuinung lui program lo thlirtute in zavaiin Lalui Suam hmingin chibai ka buk cheu a, hei tun kar mai hi Christmas a lo ni ve leh ta a, Pathian awmpuina hnuaia Christmas hlim taka hmang turin duhsakna ka hlan vek cheu a ni. Pathian thui lo ngaithla ang u. Johana bung 12. Chang 21, 20 atang hian chhiar teh ang, John a bung 12 chang 20 atangin, Tin kutna Pathian chibai buktu buk tura han kalte zingah Greek tute emaw an awm a. Tin chungte chu Galili rama Bethsaida khua mi Philipa hnenah chuan an lo kal a, a hnenah, Ka pu, Isua hmuh kan duh e, an ti a, an ngen a. A thu kan chhiar te Lalpan kan zah tan man min sawmsak rawh se. Amen. Krismas in buatsaihna atana ka rilru a thuawm chu kumin Krismas ah hian helai thu ka pu Isua hmuh kan duh e tih teh hi a ni a, vawinia thupui atan kan thlang duh a, a Krismas Lo na chu a Christmas viau te pawn kan hria a, ka pu Isua hmuh kan duh e han tih lai hi a thu hi lunglen thlak viau te pawn kan hria a. Vawinia hian rilru a awm a chu he Christmas lo thleng turah hian Christmas sermon tam tak kan sawi tawh ang a, kan ngaithla tawh ang a, chungah chuan ka rilru awm thung erawh chu Kumin Krismas hi chu Isua hmuh tak tak na, Lal Isua Krista kan hmuh chian theihna turin he Krismas hi i inbuatsaih ang u tih hi kan sawi duh a ni. Kan i luam dang leh chu Krismas hlang te an tih lah a, a Mizo tawng hianin Krismas lawng te pawh ti ila a, a dik thei tho in ka hria a. Hei, motor te, bike te kan lei hian a cheina tel lo hianin an sawi chu bike hlang maw a lawng tawp, naked an ti thin a ni. Naked an ti thin a, awmzia chu a cheina la tel lo tihna kha a ni a. Chutiang chiah chuan he kumin Christmas ah pawh hian ka rilru awm a chu Christmas chak tak hmang turin a cheina tel lo Naked Christmas te pawh ti ta ila, Christmas lawm, Christmas hlang tawp mai kan hman theihna turin unautu inbuatsaih hi a pawimawh hle ka hria. Hei kumin Christmas ah hian mi tam tak chuan ruai kan la ṭheh thei dawn lova, ṭhenkhat chuan kan ṭheh thei mai thei a. A khalam kha chu eng pawh chu lo ni sela, a pawimawh berah chu Lal Isua kan hmuh chian kum, Lal Isua Krista thlarauva kan hmuh kum a lo nih thina turin he Krismas ah hian inbuatsaih tih ang u tih ka sawi duh a. A cheina awm lo, a hlang tawp a. Krismas hmang turin unaute u i inbuatsaih teh ang. A cheina te chu pawimawh e, ni e, thil thar te, Chhungkua intihhlim te, chhungkua inhmuhkhawm te, chaw han eikhawm te pawh a pawimawh lutuk e. Mahsela chu aia pawimawh zawk chu Krismas tak tak hmang turin, Isua hmu turin, Lal Isua chauh kumin chu kan chhungkuain i buaipui teh ang u. Kumin chu a kan hriat ho hian Lal Isua chauh i buaipui teh ang u, Lal Isua chauh hmui tum teh ang u tih hi a pawimawhin ka hria. Krismas tak tak hmang turin inbuatsaih ang. A cheina lam biakin te kan chei mawi a, a lawmawm khawp mai. Amaherawhchu kan sawi duh chu a cheina lam ai hian unaute u Lal Isua kan hmuh chianna zawk hi a pawimawh em em hian ka hre si a. Chungah chuan he Krismas lo thleng turah hian Greek miten zirtirte hnena an zawh angin ka pu Isua hmuh kan duh e. Isua hmuh hi kan duh ve em tih hi a pawimawhin ka hria. Ka ngaihtuahna an awm zel ta phei chu Lal Isua hmu tur hian tisain Lal Isua hi hmuh thei han ni se lo aw tih te hi ka ngaihtuahna pakhat ah chuan lo awm a. Mahse ka ngaihtuah zui zel nak ah chuan tisa Lal Isua hmuh thei awm tawh lo te hi a lawmawm phian loin ka hria. Jerusalem ah khan a hetiang Bible a kan hmu ang chiah mai hian Lal Isua hi lo piang leh dawn ta se la, hmu thei ve lo tur hi kan tam hlein ka hria a. Mizo ah thenkhat chuan zuk kal pha mai thei a, a tam zawk hi chu Jerusalem a Lal Isua lo piang hmu tura kal pha lo. Ticket man te chu kan nei ni mai thei a, a thlenna man kha kan nei lo nghal phawt mai. Aw, a zuk cham velna tur man kan nei lo nghal phawt mai. A lawmawm leh phianin ka hria tak a, Lal Isua tisa hmuh theih an awm ta lo te. Nimahsela tunah chuan Lal Isua Krista chu thlarau a hmuh theih, thlarau a chan theih, thlarau a hmuh tur a lo ni ta a, hei tak hi a ropuina lai niin ka hria. Sum nei lo mah ila, ropuina khawvel mithmuhah hian nei lo mah ila, Lal Isua hi kan hmu thei vek. Hausa viau pawh ni ila Lal Isua hi kan hmu thei vek. Rethei te pawh ni mai ila Lal Isua hi thlarauin a hmuh theih vek a ni. Chutah chuan unaute u, Lal Isua hmu tur hian Lal Isua hmuh hi kan duh em? Lal Isua hi he Krismas ah hian intawn kan duh em? Lal Isua nena len dun kan duh em? He Krismas ho thlengah hian Lal Isua Krista Lal thar lo pianga chu hmuh kan duh em? Ka rilruah hian awm lian em em mai he thu hi Isua hmuh kan duh em? Ka pu Isua hmuh kan duh em? Nangni'n Isua hmuh in duh ve em? Keini ho hian Isua hmuh kan duh ve em le? Lal Isua hmu chiangtute chuan engtin an tih kha hla siamtuin nang hmututen an lawm zia hi thun an sawi thei lo. Isua hmangaih nasat zia hi hmututen an hre fo. Unaute u min Lal Isua Krista hian hmuh chian tawh chuan thu maiin an sawi thei tawh lo va. An lawm em em mai thin a ni. Chutah chuan Beram pute chanchin kha kan hmu a, chanchin tha Luka ziakah khan, Luka bung hnih ah khan Beram pute an awm a, zanah an Beram an veng a, phulah an riah chilh a. Chutih lai tak chuan Lalpa vantir koh pakhat an kiangah a lo ding a. Lalpa ropuina in an vel chu lo chhun eng ta vek mai an hnenah chuan, Hlau suh lam ngai rawh u, mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen cheu a ni. Vawiinah hian in tan Davida khua chhandamtu a piang ta, Lal Krista chu. Hei hi in tan chhinchhiahna tur a ni, nausen puan a tuam, ran chaw pekna thleng a mu in hmu ang. Unau te u, Isua hmuh kan duh. Isua hmu tur chuan Isua khan chhinchhiahna a nei a, chu chu ran chaw pekna thleng a mu. Lal Isua hi keini chuan kan zawnna hi a dik lo fo thin a. Lal Isua hmu chian i duh a nih chuan a chhinchhiahna chu ran chaw pekna thleng a mu i hmu ang. Kan zawng sang lutuk thin a, Lal Isua hi kan hmu thei lo thin a ni. Chuvang chuan Lal Isua hmu tur chuan unaute u, mi tlawmna nuna luh phawt lo chuan Lal Isua Krista i a hmu thei lo tlat. Khitah ropui taka Lal Isua i hmuh tum i nih chuan i hmu thelh dawn. Berampute nen a lo inpuang vantir ko chuan in tan naupang a lo piang a, vawinia hian mitin ta tur chanchin lawmawm em em ka rawn thlen cheu. Vawiinah hian in tan Davida khua chhandamtu a piang ta, Lal Krista chu. Hei in tan chhinchhiahna tur a ni. Nausen puan a tuam, ran chaw pengna thleng a mu in hmu ang. Unaute u Lal Isua Krista hmuh kan duh a, chu Lal Isua Krista hmu tur chuan a pawimawh chu a chhinchhiahna chu ran chaw pekna thleng a mu a ni. Pawimawh hle mai. Tichuan. Berampute chuan Isua hmu turin vantirhkohin a hrilh ang ngei chuan Bethlehem khaw thlengin kal ila, Lalpan thu min hrilh lo thleng chu en ang u, an ti a. Tichuan an kal thuai thuai a. Mari nen, Josefa nen, ran chaw pekna thleng a hmu Nausen nen chuan an hmu a. Tin an va hmuh chuan Nausen chanchin thu vantirhkohin a hrilh kha an han sawi vel a. Tichuan Beram vengtute chuan vantirhkoh khi lang ngei a, engkim an hmuh an hriat avangin Pathian chawimawi leh fak chung zelin an kir leh ta. Helai hian a pawimawh leh chu maw, Isua hmu tur chuan an Beramte kalsanin Lal chibai an bu. Chu chu ni pawimawh leh ta chu. Min Lal Isua hmu duh nei chuan a inngahna, a eizawnna ni emaw, chung chu a kalsan ngam a ngai thin. Lal Isua hmui duh chuan kalsan i nei a ngai a ni. Berampute pawh hian hrilh a nia ngeiin an kal a, nimahsela chuan hmu tur nausen hmu tur chuan an beram an ven, an eizawnna ber chu an kalsan a. Nimahsela an inchhir lo asin. Pathian sawimawi leh fak chung zelin an kir leh ta tih a ni. Hla chuan chu bera ven zan laiah chuan van hla ropui takin a lo thang. A thunawn chu lawmin a khat. A ngil ho ten chu hla chuan sa Beram pu ten ropui an hmu ngai ro enna thu chu a ni. Tluin chibai an an buk a, hla mawi ropui takin a nghawr ve. Chhandamtu Pathian sahriak thih kan bat chu pe turin a lo kal. Lungngaih leh hreawm chu tuarin Beram no kan sual kalpui tu chu chungnung berah ropui rawh se. Chu mi nen chuan Beram pute chuan kir leh a ni chu a ropui asin. Unaute u min Lal Isua hmu tura ke an pen ngat a nih chuan Pathian sawimawi leh fak chung zelin hlim takin an haw leh thin. Chu chu a ni pawimawh lai chu. Vawiin Lal Isua nang leh kei hian hmuh kan duh ve em? A dawt leh kan hmuh leh chu chanchin tha Mathaia bung hniah khan kan hmuh leh chu khawchhak mifing te chanchin kha kan hmu ve leh thung a. Khawchhak mifing te chuan Juda te lal lo piang tur chu arsi atangin an hmu a, amah sipai buk turin an lo kal a. Nimahsela khawchhak mifing te chu Lal Heroda inah an lut hlauh mai a. Tichuan a hriat ve leh chuan Lal Heroda chu mang ang ta em em mai a. Mifing te rawn der a amah sipai buk tumin a pheisen ral a khawm Judai rama mi Chibai bukna rapthlak pek tumin an chhuak ta tih ang mai khan Lal Heroda chuan a a sipai te an khawm a, chumi Lal lo piang tur thawm an hriat chuan nausên zawng zawng chu a suat ta a, khalai kha chu kan lut thuk lo ang a, kan sawi duh lai tak chu khawchhak mifing ten Isua hmuh an duh dan hi Pawimawh em em lai chu khawchhak mifing te hian maw an hriatna hmangin an thiamna hmangin arsi atangin la lo piang tur ka hriat tirin an awm a, nimahsela anni chuan a china kan sawi bawk Lal inah Isua ka hmuan tuma an hmu thelh ta. A chhinchhiahna chu nausen puan a tuam, ranchaw pekna thlenga mu kha a ni tlat si a. Unaute u keini pawh hian Lal Isua hi kan hai fo mai dawn lo ni. Mahni finna hmanga Lal Isua zawngtute chuan Isua hi an hmu dawn lo va, Isua hi an hmuh thelh dawn a lo ni a. Chuvang chuan a pawimawh chu Lal Isua hmutu chuan unaute u mahni finna ni lo va, Thlarau Thianghlim finna hmanga Lal Isua hi hmuh kan tum tur a ni. Tichuan le, khawchhak mifingte chuan Isua hnen an va thleng ta a. Arsi bawk chuan en leh a. Arsi en lovan mahni hriatna a lal ina ni ang tia an rin thu an kal rual chiah khan buaina a thleng mai a ni. Chuvang chuan unau tu, he Lal Isua Krista Lal thar lo piang hmu tur hian kan inbuatsaih a. Chu Lal thar lo piang hmu tura inbuatsaihna kawngah chuan a pawimawh ber chu maw? Enge ni ta? Lalpan thu min pek chu i en ang u. Lalpan thu min hrilh ang chuan i kal ang u. Mahni hriatna, mahni finna hmanga kal ni lovin, Lalpan enge sawi, Pathian thu engtin nge kawng min kawhhmuh, hemi zawk hi kan rin tur a nia. Chu mi ring lova ke pen kan nih chuan unautu kan kal sual dawn si. Chuvang chuan a pawimawh chu Isua hmuh kan duh em? A chein a awm lo. Krismas hlang i hmang ang u kuminah hian. Isua hmu turin i inbuatsaih ang u. Isua hmuh tum mi pahnihte chanchin, khawchhak mifing te leh Berampute chanchin atangin kan sawi ta. Anmahni tang khan zir tur tam tak a awm awm e, kan sawi vek seng lo va. A pawimawh bera chu kuminah hian haw u, Isua hmui tum ang u. Thenkhat chuan Krismas tam tak in hmang tawh ang a, thenkhat chuan kan la hmang tam lo a ni maithei. Isua nen Krismas vawiin zang a i hman tawh. Isua nena inlaichinna tha tak neia Krismas hi vawiin zang ei hman tawh. Ka pu Isua hmuh kan duh tia Greek miten an zawt ang khan keini pawhin ka pu Isua hmuh kan duh e. Isua hmuh kan duh e tiin inbuatsaih ang u. Thil dang chu kan hmu hnem tawh. Kawn chei vel ni lo, ruai cheh vel ni lo. Maw thawmhnaw thar tih vel ni lo. Chhungkua in tawh khawm ringawt ni lo. Ka pu Isua hmuh kan duh e. Isua hmu turin ho inbuatsaih ang u. Lal Isua hian min nghak a ni. Lal Isua hian min lo nghak reng a ni. Isua hmuh kan duh em? Isua hmuh i duh ve em? Sawi ang khan Lal Isua hi tisa i hmuh theih a nih tawh lohna te hi a ropuina lai tak a ni. Helai Mizoram zim te atang pawn Lal Isua hi kan lo hmu ve thei ta, Thlarauin kan lo hmu ve thei ta. Tisa ang kha lo ni se chuan Jerusalem kal man ringawt, visa ringawt pawh buaithlak dawn a ni tawh. Nimahsela tunah chuan Lal Isua Krista chu ti mai khan, ti mai hian kan hmuh theih tawk a lo inchawi hniam a, a lo intitlawm. Unaute u chu Lal Isua nen chuan leng dun turin haw u, he Krismas hi i inbuatsaih ang u. Isua hmu turin, Krismas tak tak hmang turin kumin hian inbuatsaih ang u. Thil dang ah ni kum lam te ai chuan kumin chu hei kan rawn zalen deuh hlek a. Nimahsela tih theih pawh la tlem hle thung. Hei tak te fiahna leh zual niin ka hria a, Isua hmu tak tak tur leh Isua hmu duh tak tak leh hmu duh tak tak lo tan kawng a awm ve ve a ni. Isua hmu duh tak tak vak lo tan chuan khawvel thila intihhlimna tur a tam hle a, Isua hmu duh tak tak tan chuan khang kalsan theihna pawh kha tam a ni. Chuvang chuan keini hian Isua hmuh kan duh em? Philipa hnenah an zawt a. Ka pu, Isua hmuh kan duh e. An va tih khan Lal Isua chuan engtin nge lo chhan? Isua'n an hnenah, Mihring fapa chawimawia awm hun chu thleng tawh. Ti tak mevin, ti tak mevin ka hrilh a che u. Buh fang lei a tlak lova, a thih loh chuan a mal chauhin a awm reng thin a. A thih erawh chuan tam takin a rah thin. Tu pawh a nun thlahlel chuan a hloh thin. Tu pawh he khawvelah hian a nun ngaitlawm chuan chatuana nunna tur a vawng reng ang. Tu pawhin ka rawnga bawl chuan mi zui rawh se. Ka awmna ka rawn bawltu pawh awm ang. Tu pawhin ka rawnga bawl chuan ani chu Pa in a chawi mawi ang. Isua hmuh kan duh anih chuan tu pawh a nun thlalel chuan a hlauh thin. I nun thlalel lovin khawvel thil kalsan ngamin Isua hmu turin lo inbuatsaih rawh le. Ka pu Isua hmuh kan duh an tih ang khan ho keini pawh Isua hmu turin inbuatsaih ang u. Lalpana thu kan sawi te kan zata mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang. Chu nung ber Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, kumin kum chhung zawng min hruai a, hei kum tawp kan lo thleng leh ta, i hnenah lawmthu kan hrilh se ni. Lalpa kan Pathian kan hma lawkah kan tana Lal Isua Krista lo pianna champha a lo thleng leh dawn ta. He kan tana Lal Isua Krista lo pianna champha ah hian a tak takin Thlarauin Lalpa Isua hmuh kan duh a ni. Khawngaih takin Lalpa keimahni ah hian a dal tu apiang min paih sak la. Lalpa kan Pathian Lal Isua chu fiah taka kan hmuh theihna turin vawinia hian i Thlarau Thianghlimin min buatsaih ang che. Thlarau chu kan hnenah lo awm sela, Isua hmu theuh thei tur leh fiah taka Lal Isua nena intawk a intawng a leng dun thei turin nangin he Krismas ah hian min buatsaih vek ang che. Lal Isua Krista hming kan dil e. Amen.